Pu Zakhupa Teikhang kawmna kan nei leh thei ta e. Tawnhriat te hi ngaihnawm thin a, tawnhriat min rawn chawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai. Tunei lo ngaithla ang. Pu Khup chibai le. Aw le chibai le. Hei inkawmna hun kan han nei leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. Aw kei pawh ka lawm e. Chuanin tun tum chu Kha inkhawpa hote i ramhuaina a hruai bo chungchang vel te lema kha khang chanchin te kha maw? Aw. Han hriat kan va chak ve. Aw, kan sawi ang aw. Aw, aw. Pakhat chu Pu Thanglula a ni a. Umm. Pu Thanglula kha i Kan naupan lai daih a nia kha kha chu rei tawh khawp mai. A hruai bo a, khawmu chawi kan tih ang chi khan eng chu maw kan ti a. Aa, khawpum khan kan zawng ta. Mahsela, khawi atangin nge a lo chhuah kan hre lo a. Awha. A lo chhuak ve leh tawp mai bawk sia. A rawn haw tawp tihna an maw? Aw, Kha kha an rawn dah leh tawp chu niin kan hria. E, va mak ve. Kha kha an a niin kan hria. Tin chu bakah Thangkhual lut a kan tih kha pa pa kha Saiha a sumdawnga kan awm lai sawmruk ni lo sawmkua leh pahnih kum a nia maw? Aw. Kha kha Saiha a an bazar Chungah khan kan thut a phal lo a, a hnuai berah khan min thut tir a sumdawng ho kha. Khata zung tur kha a chhuak phei kha zun ina a din lai khan a bo ta daih mai a. Aha. Tumah lah chuan kan hmu lo a. Chu chu an khaw thenawm ka ni. Khaw ding kha eng nge ni ta ka theihngilh ta. Tawngkawlawng kawng lamah Burma nen inrinna ri hrul lamah i kawngpui chungah khan ni hnih kan zawng a, DC khan ei leh in tur zawng zawng kha a tum ta a. Nulai a tlangval khan kan buaipui ta a ni. Khatia kan awm kha an nih hniah khanin ah khan mi tawngkawlawng kawngpui lam lianah khanin mipui kal vel te kha a lo chhiar zung zung a, ka tawng an phal si lo a an tia maw? Awhaw. Aw, ka tawng khan phal si lo, ka ka khan hup tlat a, ah kei chuan ka lo hmu reng mai a a tia. Mahse anmahni hawn hnu khan an inih hniah hi chuanin Amah khan amah kha a lo hawng leh ta a ni. Aw aw. A nih, Saiha bazar pui kan thutna thula i zin in hrulah bawk khan a lo ding leh chat mai a ni. A va mak ve. Amah khi kan ti em em khawp a tichuanin Mike khan an puang ta a. Tumah pawn lama kal zawng zawng tute pawh lo lel ve vek tawh rawh u, lo inhrilh chhawng rawh u an ti a, tikhan in kan hmu ta e, a lo chhuak ta e, ta bazar ah a awm e an ti a, tichuanin umm lo awm ta kha kha a dinhmun chu ni ve mai awm e. A mak hle mai a tiraw? Aw, khang ti kha ram hmui thil tih chu ni chiang mai a. A thenah chuan an fel kan hmu lo. A thenah chuan an fel riau ni ram huai ho a pawh chu. Aw, an an fel a ni. A thenah chuanin. Aw, aw. A nih hmanlai hianin ram huai hi lo tam hrim hrim a ni maw? Aw, tam. A tam a ni hi ram huai hi chu hei a. Kan nu leh pa te pawh kha ramhuai bia an nia maw? Ramhuai bia vek kan ni ta, kan naupan lai te khanin aah vawkpui an thawi te an chin em em mai a, tin aah vawk no te a aah khawpawl lama lui kama inthawina te, uia inthawina te. Khatiang a inthawi nasa te kha kan a va en hrilh a, anmahni hawn zawh hnuah. In ei maw? In lama hawn teh kha an phal si lo a maw? An sawi bang kha. An sawi bang te, an sawi bang te thing ka puiah khan an zuk ta a, a hnahin an hrun ta a. Kha kha naupang khan kan vai thin a ni. An bulah khan kan va awm, kan va awm thin a. Kan zawh hunah in ei dawn nia aw, in duhna na va kal ula, va kal a, va kal ula in lo haw leh dawn a ni, a nia min ti a. Tichuanin kan rin hunah kan haw vel e khami sa beisei khan kan haw leh ta, a ni khan an lo hman fel hi chuanin ei tawh lo le hei kan tha dah tha tawh nia an ti a. Kan han ei a, keini chauh pawh ni lo midang pawn ni vek a tel kha chu an awm thin. Umm umm inthawi na vel hi sa ei tur a tam ting tihna a ni maw? Aw ei tur an tam. Umm. An ni a puithiam leh a fatu pathum vel khan ni chauh si a maw? Umm. A ho khan an ei a ei zo vek siang bawk si lo a. Umm. A ni chu. A nih leh i kha i chhawl kan bat thin tih te kha i sawi kha kha eng nge awmzia? Maw chhawl hi kan bat a, sar thi kan awm chuan maw? Umm. Sar thi lunga thing a tla hlum te, lo vahna a lo thi te, thil nan te hlum te. Khatiang te kha sar khi an awm chuanin in tin hian chhawl kan bat a, an thlarau kan ina lo luh ve loh nan tihna a ni ta kha. A thlarau chu ina luh chu hlau hle tihna a ni maw? Aw, a thlarau an hlauh vang a ni. E, a mak ve danglam hle mai a. Aw. A nih chu nih chu. Thawi dan te pawh a tam a sin. Umm. A nih leh khami i tei khangah khan khatiang ang ramhuai man tih te, thla hrang tih te ang chi te kha a awm ve ngai em? Ka hrang tih hi ka hre lo khawp mai a. Umm. Ni ve tho mai. A nih, khang lai vel kha chuanin sakei te pawh kha tam riu lo maw? Aw, sakei tam e. Ka hrang tih a, ka hrang tih hi chu a ramhuai kha an ni deuh tlangpui a maw? Aw, aw. A ho kha mithi an awm chang hi chuanin i sawi tur chu a awm ziah. Aw. A rap chu a thil a rawn tla te tin a chhuata lung invawm thuai ang chi te. Aw. Khang ho te kha chu a awm thin. Khuar in riahna te i hre ve ngai em? Enga? Khuahar in riah vel in i hre ngai em? Aw, khuahar in ah te pawh ka riak ve a, tlangval lai chuan e Hriangbem ram ah hi chuan ka hria a, kan veng ah tak hi chuan hriat hi ka nei lo luh a, khuahar in ah hi chuan a riak ka riak ve zauh zauh a. Engmah hriat chu ka nei hran ta lo pawh. He elo a hming ka theihnghilh ta. A vung khai a, ka vung khai a thih tum khan kei ka riak lo a. Khami tum kha chuanin an sawi chu ka hria. A tak nge, dawn nge tih pawh ka hre chuang lo a. Kha ti lai hun vel kha chuanin mihring kan dawi hrim hrim a maw? Kan dawi avangin a thil ngaih bel te kha a lo tam thin a. A tak tak khan fiah dawn chuan a tak tak hi lo ni leh bang si lo a tin te kha lo awm ve tho a. Tin khami pawh a vung khai a. Thih chu bah hi chuanin a tak chu ni te awm tak chuan a kawngkhar a rawn hawng a, ah inchhungah a rawn lut phei a, kan chungah khan min rawn rap phei diat diat a, kawmchar lamah khan a chhuak leh te an ti a, khatiang te kha chu a ni. Khatiang chu a khi chu a sawi tlak tak tak hi awmin ka hre mah lo. Ka hrang chiah. A nih, Suangveng Suang Suangvem ram ei hriat chu eng nge? Suangvem ram Barbara awm a nia maw? Enge khualzin kan nia. Chhuatah kan riak a. An bel khap kua lian deuh mai kha tun hmaa silver bel kan tih ang chi maw? Khang ho kha an ni a. Kha kha a ruak a nia. A rawn tei vur mai a zarah khan a rawn intei ta reng mai a, a ti khanin a va mak che kan ti a, a kan lu hi kan kan phawng chho a kal han en a, a va mak ve tumah ti tu an awm bawk si lo a, kan ti a, an nu chuanin kan pa thil tih a nih kha. Nau reng reng si u, a rawn ti a maw? An pa chu thi tawh tihna a mi? Aw, an pa kha thi tawh a. Kha mi thlarau kha min an ding tlat a maw? A va rapthlak duh dawn ve. Nia, khang te kha a ni. Tin suang ve va kan veng a pa pakhat Mizoram buaia pem lut ve kha a awm a. An nau kha suang ve mah kha la thi a. A thi kha a thlarau kha a nizanah khan inhnuaiah khan a rawn a rawn tawng a, inhnuaiah khan e Bawihte inchhungah lo lut rawh, inhnuaiah lo kal tawh suh, inhnuai tih kan in a ni lo. Inchhungah rawn lut rawh Vawi a ti a, tichuan a ko thin a, mahse lut chiau lo a, inhnuaiah khan tawng mawlh mawlh thin a ti a maw? A pa khanin an chhungte pawh khan hre vek kha kha chu maw? A thenah chuan a khawngaihthlak a nih chu. Ni e. Tin, Tawngtin ramah te pawh kha chuanin kan ram ni lo, ram pawn lamah te chuanin sawi tur chu a awm nual hlawm. E, chung chu sawi chho teh. Tawngtin ramah khanin ramhuai khanin an rap chung atang khanin an em te paih thla a, a lungtum te rawp lut a. Tichuanin Khauzen Hruizen hi an la chhuak a, pawl lamah khan an a pawh a maw lehlam an dah a, a lehlamah anmahni an tang a, kha kha an inpawt thin a ni. A pawl lam atang Ramhuai ho khan an hneh zawk le. Anni inchhung lama tang ho khan an hneh lo. A piang te khan an awm thin. Chu bakah an khaw putar kha, an khaw lu kha, an khaw chak lu kha kham vek a nia. Khami kham kha ah khan putar kha a hruai chho daih mai a. Khitah KM hnih vel hi vel lai ah khanin a dah ta a ni. A khai le. Ram mai khanin. A nia dah kha an zawng ta huai huai reng mai a, ni ni thum lai khan zawng ta a. Mangang lutuk kha kham kha han en teuh an tia kham lam te zawng tur khan a ni nih nia chuanin tah chuanin putar khan va hmu ta a ni. Ama khan lo awm reng mai a, i ril tam lo aw lawm ni eng atinge heta i awm reng i eng atinge rawn hawn lo an ti a, ka rawn hawng thei lo, ka kal thei lo alawm a lo ti a. A kham hlir anih vang khan maw? Khami hnu khanin ka u kha pastor a nia, Ka u khan ko ta a. Ngawi teh hei hi a ramhuai thil tih hi tam lutuk a kan khuah hi a ni. A nuam lo em mai ramhuai hi a hnawh chhuahna hna hi a min lo thawh sak teh an ti a. Ka u kha pastor a nih bawk nen khanin mim bunga pastor a awm lai a nia. Keini chu kei kha kan awm tho a. Kha kha an ruai ta a, ka u kha han kal a, e kha hetianga ramhuai te hnawt bo tur chuanin ka inpeih sa reng e. Pathian zarah hlau reng reng si u a tia. Tikhanin tlangah chuan an cho ta a ni. A hruite an hruite an zam ta a, hruiah te khan a han lawn chho ta a, a khamah te khanin. Tichuan an lawn chho an lawn chho a, a kham chhip zum kha mel thum a ni vel ang em aw. Khatiang daih kha lo ni ta, mipui zawng zawng nen ti khan an chho ta a ni. A kham mah tak khan Kraws a hma khan a lo phun vum a, tun thleng pawh hian a lang vek a. Aluminium in an tuam a, cement kha. A hnuaiah khan englo Bible an dah ta. Tichuanin khami ram hnuai hnawh chhuahna a kum leh ni leh thla te an ziak vek a. Hemi ni hian ramhuai hi hnawh chhuah a ni e tih khan an ziak a. Tichuan khami an lungphun tan chhan khanin Ka u khan ramhuai khan a pa a ni. Heta kham a awm te, a boruak a awm te, kham puk a awm ho bu zawng zawng te u. Helai hi ram a ni ta lo ve, vawinia atang hian helaia tawngchin khua te, khaw cheng ho zawng zawng te hlauh tura in awm thin hi kan ngaithei tawh lo. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim in ka hnawt chhuak a chu, a ti a. Tichuanin khami Pathian nung an hnawh chuan a an siam hnu rei loah an hawn hma si khanin ramhuai anga insiam nge an nih dawn eng nge ni? Hemi Sava. Vamur. Vamur nge ni eng nge ni a thlawk a tam em em a rawn thlawk ta ta a. Aw. A mak hi kan ti khawp mai an ti a maw? Kan ti khua ho kha ni. Kha kha ni an ti tih dan chu. Eeh Pathian hming a hnawh chhuah chuanin tun thleng pawn awm tawh lo ngah tiraw? Aw awm tawh lo. Khami hnu reng reng vawi ni thleng hian Pawngchin khua khan ramhuai an hre tawh lo. Eeh a ropui hle mai. I unaupa pawh chu ropui khawp mai. Nge ropui a ve tak a ni. Pathian lamah hi chuan Pathian hi a hmu bawk a. Kan kohhran zingah hi chuanin a fak pawn fak. Aw aw. A tawngtaina te pawh kha thleng nghal mai thei tur khawp khan a awm a maw? A ni chu ni. Mi no nei te, mi thil inchhunga tawngtai te, thlan hawnna tawngtai te, e damlo ina tawngtai te, kha an lawmpui em em mai ni mai. Thusawi pawh thiam a. A ni chu. A ni leh nichin khan i sawi deuh zuau a, kan khaw ramah hian sakei tam khawp mai a tia, khami sakei chungchang chho vel kha bawng a seh dan te, lawi a seh dan te leh in thah dan chi vel kha maw? Aw. Kan han sawi chho leh dawn a mi? He sawi chho la a. A lawi te a lawi pa pakhat hi tuna dil kawn kan tih a dil hmunah khanin lawi pachal lian deuh mai kan veng pa Pavung Khawsiama pasal tha sakei pawh a sawm ve lai khan kha pa lawi kha a tang tlat mai a, sakei nen a insual keipui nen a insual an nia. Khami dawpah khan amah kha tla lut ti hlauh mai a, mahse a lu lam kha chu a a ang ngam lo re re a mawng lam erawh chu a a sehna khawp mai a. A mahse, a lu lamah hi chuan a ti ngam lo. Kha kha a tih chu ti hlum a ni. A mi tih lo pawh bawng hi a zahnih zathum te a awm a kan vengah chuan a tam em em mai a. Khang ho kha thing nia pawhin an seh a. Keipui pawn an seh a, sakawr pawh a seh nasa. Khang ho te kha sakei tam zia hi chu e a hlauh pawh a hlauhawm awm lo. A ram han chhuah pawhin mahnia ram han chhuah pawh khan kan hlau a ni dik tak chu a ni. Mahsela Pathian zara mihring chu tumah min tina a awm lo, min chheh pawh kan awm lo. Hemi kan Zoram hi khatih hun lai chuanin ram nuam lutuk, ram ngaw zau lutuk a nih avang khanin Sakei te chu an tam em em, savawm chu a sawi pawh ngai lo, tam leh zual a. A ngo te kha a tam em em mai a ni. Ngawpui dur kan han chho te chu kan ngaw kan khua atanga hla lo te mel khat pawh thleng lo ah khan ngaw ropui chiah a awm a, kha min hnuai chho zawng zawng Tui hna awmna zawng zawngah te pawh khanin sakei hnu hma a khatin a khat vek mai a, hlauhawm a ni. A tih hun lai chuan sakei khan bawng a seh a, sial a seh a, kan kawmchhak pa Pu Laikawla te sial palian em em mai kha a han seh. A sa kan han phur te phei chu a ropui ka tia an insual vel velna a a a sial kha tang ve nasa bawk si a. Leipui tial lai kha a ruah maiin an insual velna kha ang kha a nia a ropui khawp mai a. Tin bawng hi chu A sian rawn tlan che hum hum mai a, an rawn tlan che a, khua an rawn thleng a, he khai bawng a rawn tlan che leh ta. Cha bawng hetah hian a thlam ding kan a hria, a hre a ni an tia, a tah khan i kan han um zui a, a lo seh hlum a, khami a seh hlum kha Zanah ka rawn kam a, ka rawn han kam chu kar khan a lo kap leh thin a. Khatiang khanin sakei chu tam lutuk. He Chinghnia phei hi chu inhnuaiah khan rawn lut thin a, vawk te a rawn seh thin a. Khatiang kha a nia. A ni. Sakei leh sa savawm, sakei a singhnia khatiang ho kha chu an tam em em mai ni kan khua hi chuan in za thum khua lai chu an ni. Mahse a mihring hi kan indaih em em tho na chuin sakei hnu hma hi a tam em em mai a, ram tin ram tangah khan hmeichhia pawh hi a An an leipui kalna te pawh thawm an nei lo chuan an kal ngam lo reng e. Thawm hi nei na tu te pawh mipa pawh kha ni. Thing te emaw keini kan au lo ka thawm kha awm lo a nih pawn keini mimal pawhin thing hi kan khawng ring a, sa kan sat ding a tikhan kan awm. A tiang kha kan ni a tih hun lai chuan. Hei kan tleiraw vel lai kha nia maw? Aw aw. Sakei chu engzat vel nge thang? Engtin a? Sakei chu engzat vel nge thang? E sawm, sawm chuan that em em ang. Kar an tha bakah maw? Aw. Pial te an kam a, tin Cherep te an kam a, khangah te pawh khan an man bawk a maw? Sum nga kha a lian ber chu nei deuh ber mai an man ho kha. E e, kar khan a kap hlum zel tihna a ni maw? Aw, kar khanin a kap hlum zel thei. A ngiak kha a ke phah kha an pe a maw? Aw. A mi ke phah hual khanin Suiin an ti a, khami hual vawi hnih hual kha an la ta a, khami kha an pawt ding chho ta a, a hruia kha. Khami phakna chiah Ah khan a silai maw khan dah ta a ni. Kha kha khatiang an dah kha a zak dawh tak mai kha kap thin a ni. A sakei a sa ei tura a va lut leh kha maw? Aw aw. Ani a zak dawh chiah kha a kap thei thin. Kha kha an sakei kam, kal kam an kah fuh thei kha chu ni. Umm. A hliam beih ten nei thin em? Aw hliam nei teh reng e kan kan khua in kan hmu ta maw? Kan khaw hnai vai te in khat pawh thleng lo rizap a kan neihna ah khan a lo sia kha kha khaw zangin khaw pum kan hual kan han hawl kan ti dawn nge nge ni. Dar khuang nen dar pui dek khuang nen kan bei a Kan han bei tak tak chu kan thawm chu ring nasa a si. Aw aw. A kha kan han ka a kan han hawl a kan han up kha a sachang ho khanin a pukizia ba khan a lo kap a a let tawpin a kap a mahse thi lo va a tiat te khanin a ka phak ve si loh avang khan an kap ve si lo a fei fei keng pakhat khanin silai pakhat keng kha a An guard ve ve zel a, thingkung nga chuang lo hi chuanin an ngam bawk si lo tumah kha sachang tur sakil kap ang tur kha chu. A ta an kap kha thi lo khan an a tho leh kha a tlan tha ta ramnuaia khan tlan lut ta kha kha mipui kha khan an um zui a, chawhma chu kan bei. Mahse, chawhnu ah chuanin he pasal tha tan a la awm e, chawhnu hi zawng kan keini tan a ti chi lo e, a sa ai a awm tawh a chawhnu ah hi chuanin sa sapui chan a tha tawh i awng tawh ang un ti a tichuan kan hawnsan ta zel a, a vawi hnih vawi thum lai chu kan awng tawh hei. A hnai vai deuh ah pawh vawi khat chu sawmsarih leh sawmsarih leh kum nge ni aw pariat kum nge ni tah khanin kan hawl ve a ni. Aw. A mikhum pawh khanin ah Tualbung ho ngopa khawper Tualbung an bawng kha pasarih nge panga nge hriat kha le a bawng hul ho bawng kha nia an ui em em mai a keini Aizawl min tur kha kan nia ka khua kan chaw thla a Tualbung ah chuan ngopa thlen hma khan a hlauhawm a ni sakei hi chu. A lo awm khawp ang se. Ka sawi tui deuh hlawm a, a tha tak pawn ka chhang hlei thei lo a nih hi bawk hei. Aw aw. A nih chu. A nih leh eh tuikual sihpuia sazukin bei dan te pawh kha kan han ngaithla chho leh dawn a mi? Aw tuikual sihpuiah chuan Pathanga bawk a awk a, sazuk eh sazuk leh Ngaichang lian deuh mai sum ruk lai a awk a. Ka thang pakhat a hmasa zawkah khan sanghal eng ni lo sazuk a awk hmasa ber a, chumi zawhah chuan sanghal a awk leh a, a sanghal kha chu sual ngai lo khan a lo thi a. Sazuk erawh chu kum zamuana nen kan pahnih a kan en lai a ni a. A sihpui kha zau em em mai a, tuna Aizawl field tiat vel chu liang chu sihpui kan ti mai a, zau lutuk kha kha sazuk leh sanghal te inbualna hmunpui ber a ni a. Kan han kam hma pawh khan kan han en thin a, a ropui lutuk kha mi sih kha a zau lutuk a, tin A sih puitlin lohna vel a dawp eng emaw vel a ram hnuai zawng zawng kha chu lei lei vung a ni deuh ber mai. Side board aw. A sa awmna maw? Aw aw. A kha a hnuai a thing a ram pui hnuaia an awmna an chet velna an chawlhna. Kha ho kha Ke mit tum deuh thaw khan lei vung hi a pal thei a ni. Khatiang khawpa hrihpui lian a ni a, sa tam em em mai a, kha kha kan en hmasa lo a kan thang ah khan kan pe kan pe chho ta khi ta Zotlang ram Kawlbem ram kan tih tawh tawh tunah hianin upa zau an tia 50 kuma an nihna Khatah khan tlang tling khan kan kap chho ta ni 140. Khami kan en zo kan hawng lam kan pathe kan hawng thla lam khanin ka hrihpui kan umna a hran ta kan umna chhanga kan umna kha an hualna kha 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 kan han en a. A awk lo hetah pawh hnah thial i la mai ang, chawhruhna atan a hnah hi a lian a lai thei sia kan tia tha a, en a thang kha en lawk lo khanin hnah thial te kan la a, chawhruhna tur khan. Chumi a kal han la chu ka thang zawnah khanin hrui zam vel hi thing lian bul a nih vang khan a khatah khan a a che luai luai kha ka hmu ta a ni. A ral khat telin hla tak lo lam hriat vel vek ve zawng a niang tih kha chuan ka hmu ta e khai. Muana ka thangah khan eng emaw a aw ka niang en teh kha i ngahchial kha a rak phaih rawh a aw chiang mai ka hria. A eng sa nge kan va fiah a kan a kan tih hlum a ngai ang ka ti a he ni tak e a chet dar kha se te a ni sa lian a niang kan ti a kan han phei a kan han en chu zuk chal lian em em mai kha lo nia he ti te pawh tha asin aw aw aw. Hrim kua tling lo deuh a ka tan chuan Khai lawk. Hrim li leh ka zung li a nia. A lian hi ka ti e, hetiang a nasa zuk lian hi ka la hmu ngai lo te ka ti a. Kha kha kan han thleng phei chu a che uai uai mai a, a han tal uai uai mai kha a rawn in pek zim ta a ni. A kha mi thingkung lianah khan an rawn pek zem ta a, a chhuah hi ka lau em em khawp mai a. A kha ti laia a rawn pek zim kha a rawn a thang in tawp si amah kha tar chhuah duh bawk si kha a awp ta a ni. Khatia awp lai tak mai kha a Mawna hnenah khan a Mawna A kaihza khan va sat rawh rang deuhin a ta chhuah hma khan ka tia am a rang deuh a a ke a chempui khan a a kaihza khan sat e a sat chu na ti e e mai a a sazuk kha a han hram tak tak mai chu a han kil ti tur nge ni a lehlam hi ka nga daih mai a ni ka hmu ngam lo ka khawngaih lutuk a maw khatiang kha a nia a ka kha kan han sat a ka awp lai kha kan fei a nichina ka sawi tak fei pakhat kha kan dah ve reng a nih vang khan kha kha kan han la a kha khan a zak dawt ah khan a zak dawh ah khan khan a chhun a an parhlum ta. Phak te kha a eni ber mai a. A nih loh leh tur thupah chuan hei duh tawk phawt ang aw hei a thil dang te tih tur te pawh a awm bawk a, duh tawk phawt mai ang a lawk zawk mai e. Eh, a lawmawm lutuk e, i tawnghriat te ngaihnawm kan lawm lutuk aw. Aw.